Kan ko health worker nen kan se sual thin khatna ziak tu Jonathan chen rang ama sain kan story share turte milo ngai thak saka mila subscribe lo te pona milo subscribe a kan video te like a milo share sak le turin kan nge na che he story a ming le kho hi pho chopani ti kan lo hre mei don ania ka ming chu lal chan chu ania thingfa lunglei district a khosa le cheng kan ni unaw pathum ni in ke hi anaw pangber kania ka ute pani hi meichia ve ni in kan upa ber hi silong lama azir na lam pui puin a deuh chot thin awangin kumhni lai meichu kan khu apo lo ho lovin kanin mukhat khop meya kanin biak ni khuwa vel po hian lo ho achak thu hi asoingun ber fo ani tin ka u che hi la sang zulini in kumin February ni likhan dam chunga kopuyatan kan khothenoma zirtir tua thok aizol pa nen chuan tiam tlate anti awangin ani pon kanin chung khur chu achu san vea kele kanu chi kan om to ani kapa hi khozol lama an nathil awanga transfer ania thingfal lama hian in le lo kan lo din to awangin kanu nen a lo om turin minti ani kanu hian huan zim te thaile pangpar huan asiam vea a hlimpuin anun ati hlim ve thei hle ani tin a pangpar khoi phei hi chu biakin le engema program lian tham deuh an nei don hi chuan an lo order thin awangin a hlok ve thin hle a unaw zinga no pangber le ami pa om chun kani awang chuan ka u le kanu ka pa pon mi duat ve thin em a ka pa hian a hnalama kan motor nei ve chun akul dei awangin bazar le chu vela po thil a harsat ve em awangin kanu hnena bike ka ngen ve taroya ani la chuan alo phal lo na sa chu ni in kapa bula hril tura ka ngen na po chu hril du talovin ma se hunte alo kal ve zela HS SLC example alo hnaita kanu chuan in lama lekha ka zir that pe lo awang chuan kan zir tir tu pa hne na chuan tuition chu mi kal tir ta a ma se chu tir tuition ka kal po chuan kar hni khat vel chu ka zu zi kual ta vel mei meya chu kanuin alo hriat chuan tlai cho ena a chuan posom pahnih hi first division a i pass phot chuan i bike du ber kan le yang che atia ka phur ta em a chuta tang chuan lekha chu kan zir ta tak mai ani kha tun ma in kalo zir that pe vak lo thin awang khan zir tu le thiam tur chu alo tam khop maya tiusona ka kalba ka po in lama ka zirna sat em awang chuan ka taksa pon alo chet pui ve a tun ma a ke ji som kole pathum ni thin kha thakhat chung lakin zan meng rim nen choi thatlo awang chuan ke ji som sari pakua chuan ka tlaniam ta dor maya ale lama tak chuan kalom ru hle ma se kami chu lekha ka chiar tam ni tuk awang chuan a chak talo em meya tarmit vote kalo ngai ve ta hiala ma se kho eng le mi hmuwa chuan kala vuwa zak ve ta deuh a ma se hun le ni te chu alo liam ve zela kanin exam po chu kan lo zo ve ta reng mai exam zone nu chuan ti tur a om lo thin awang chuan luilama le ramlama te chuan ka cheta deuh ber thina anuam ka ti thin hle ani kanu nena kan zing zan ei tur hi chu mi zor le ngai lovin kan om ve thei viau ani kan result chu nan po kar hni vel ala omang ti a chuan kan khua hun rei tak mu mal nei mi lova an lo din ve sub center po chu ran that le an lo tuma asiam that ngai le thom that ngai te awma wangin kan then ompa kan khovi cp chuan hlo in hlo tur chuan mi lo som ve nol meya phur vak lo chuan ka chuak ve a ma se hemini hian alom khuanu in khove leng tura midin atanga ka mei che mel thati em mei ne na kan in tong ni chu sub center ka han thleng chuan hlo fadang an lo lak te chu an lo om thup to a na chu kan han tan chhota a chhun thing pui kan in lai tak mai chuan mexicap hi sub center bula chuan alo ding ta a chutia uluk le mitlalek leka kan na tho pui te na an han thlir ta ka chuan ingemoni chu o ti in ka han en phei ve ze chu nulange nu ti por hriat lo hiala hmel tha le piannal tak mai a hmel en ringot chuan kumsom thum po la ting om love ti hial oma la thalai chu mexicap atang chuan alo chuak ta a
uluk tak le ka thingpui in lai ti ba pha a ka han en chiang chuan ani po chuan milo nui sup pha chuanin milo en ve a ka lai li tuk le ka zak li tuk chuan ka thian pa ka sira lo thu chu ka ngok ta ringota ani la chuan milo nui hu le ngala za awanga khural thei chu ni sela ka khural ngal chiang viawang chutia alo kal pheita ka chuan kan VCP nen te chuan anin chi be ta lop lopa abung ruate la tur chuan VCP chuan min ti hlom ta a la tura Mexicap lampana kan han kal don chuan boya lo ding lok alo tia mase ka bula lo thlen chuan ka sumu fer ka lo pek thei ngil de ya kha mi han pek sak ti pha chuan cheng zanga no chu mi pe a bungrua driver in alo hlang thak zo rual chuan a fer po chu ka han pe a mase cheng zani min lo kir le ta atlanta dei mai makti taka ka king reng lai chuan ka na tho pui moi chuan in local ta che khatia i ding renga milo ti chuan ka har hlol mai kom dan chu ke ma nge po hian ka hrithiam lo chu ani ber mai poisa return tura ka han pek don chuan VCP nen an lo in kom tuili tuka peshi mai lo chuan ka ak tha ta ringot meya tlai na tho ba na lo hun chuan VCP le kan health worker thar te po chu kan na tho na en fia turin sub center lama chuan an lo chowa VCP chuan in thok tam to lituk in chaw lituk palange vo in tan chuan du tok phot me angu alo ti a man ruwa sengfel ngai le da that ngai te chu kan han da that fel rual chuan kan ho ta ngal meya ma se ala mat em awang le choi la hun lo awang chuan badminton khel turin ka in siama badminton te chu ka han khel le ta a ka ho a ka in bual meu chuan rin a in alo tlai ta dei mai cho po e lo chuan thala in khom na a la thlang tura min ruat awang chuan ka kal le ta de ya hemizan hian kan in khom rei lo hle a kan thu soi tu chu soi thiam kan ti in atok chei chei hle mai ti a ti pha chuan thian te nen chuan kan in thla fel ta a sana ka han en chuan alama em meya chu ti lai tak chuan kan tho ipte a ka lai tar le me zia zuk bang te chu la turin ka han zena Mexicap driver in health worker nu fair chuang cheng zan hi return tura min pek ka pek thei ngil mi ka zen fu hlola chuti lai tak chuan ka ril ruwa ka mang don nge ka pelet don tia ka in ngi tu lai chuan VCP le kan health worker nu chu kan ina chuan an lo luta kan nu chuan e khai lo leng thu ro u khai thilpoi mote omami VCP me ilo leng ta ka alo ti bui buya VCP chuan ni hei kan thian nu hi kan health worker thar maliani ania ti pha chuan kanu nen chuan ani chi be ngala VCP bok chuan hei quarter vel an la nei ve si lawa thani thum chu in hun hnuailam aruak tho sia in lua in phalta ka ti in kalo leng pui roi mei asin atia kanu chuan animo ni lo tu chu an om lawa ma se bathroom hi amu malwak lawa siam that le thom thatte angai dona tun thu da chuan in lo tlak po ani don moni le ati lai chuan health worker thermal ni chuan kapi chu tiang te chu luan huwa po siam da na om thowalom alua lu thei hrim kha chuan alom om viawang ati ta rewa chuti an ti lai chuan ke po room atang chuan cho e tur chuan chokalam kapan phei ve a chuti lai chuan VCP chuan chana choi la e ve na nge vo in lam kha I chawem milo ti chuan ai ka pamoi ka chaw lo ve kha thil poimo amami in lo leng ve tak mela ti in ka chang let ve a chuta ka hria sa tho ni ma se poimo om tok chuan cher chu la in an bula chuan ka han thun hai ve a kan health worker thar chuan ni hei inin hnoi hi lu kan lo dil che uwa ati zia hle mei inu in lu alo phal bok nen naktuk lama lo lo kan tum ha lang alo ti chuan aruk tak chuan kalom ru hle a chutianga nulange nu ani ti po hria san lo khop le health worker mewina kan in hnuai lo lo tur chu ka phurin ka in ti thei ngal em ringot meya chuti chuan thingpui hangte anin zo chuan an ho ve ta ngala zingkhu alo war chuan tukdang anglo tak mai chuan ro chu atadeu siar meya ma se kanin hnuai chu bungro inda lut ni om tak thom a om thin awang le thom ri deuh lunglung ka hriat ta ka chuan ke po chu
in hnuai lampan chuan ka chuak thla ve a ka rin ang nge chuan bungwa te pawh chu an lo rem fel ta diam mai chu ni in ka zuzi kuala ka chho le ta dei mai a chaw ei te kanu in asiama kan han ei zo hnu chuan kanu chu kan khuthen om lama in nei na chim tur chuan min kal san ta dei a chutia ti tur em om ta lo chu room lama hlangai thlatura ka phei hnu rei vak lawa chuan kongkhar in kikri chu ka hreta a tunge ani ti hriat tuma kongkhar ka han hongnak chuan kanin hnuai luat tu helwa karnu chuan boya inu a omem alo ti a ma se kanu om lo thu le in nei na lama akal thu in kalo changa a hnuwa chuan lo lut ro enge poimo te awmi ka han ti a ni e poimo tia in tui khoina zon vela tang hian tui hi alo far thlathina kamun na zon tak ani awang hian siam dan te om lo mo ti in kalo enang chu alo tia ke chuan ani mo ho thingpui hang te lo in nila ti pha chuan flasa kanu thingpui lumsa chu ka han thli saka takan nimin lama isumu fer kha cheng zani achuanga kalau pek thei ngel dei mei che a ka ti lai chuan a ho mei ti khan nei ro min ti ta zek meya angai lo ka ti lai chuan ka ming po ila hre om mang si lo ma lian min ti mei ro nang tunge I ming ve min ti chuan lal chan chua ka nia chante min ti thin ti pha chuan numa lian khonge I pasal le I fa te ti a ka zo chuan chante kan pa hi zungol ve ania nikum lam kha min bora santo ani kanu le ka fa te pani nen kan khosa ve lop hri ani hi ti pha chuan har sat na te le alungai na te chu zep nei mi lawa me hril lai chuan abianga mitui hi alo longa numalian tapma che hei tuna chuan chung te min nei to alom lungai reng su ti pha chuan abianga mitui luang chu ka hru khul sak pha a chutia alung chhezual le amitui ka hru khul sak hnu chuan chante ka omanom lo riau mai kan ho thlamei ange tui khoina chu milo siam thasak mai ro ti pha chuan a chuak ta a keipo chuan a thil lo soite siam pha chuan ama ngot chu karil ruwa alo omta a chutia ka siam zo hnu lok chuan kanu chuan milo khola boya hei lo hon tur motor awang sia ka riak mai don o in kha I chho san don chuan thadewin il khar don nia alo tia signal chu about a dei meya zana lo ni chuan program engma nei te lo chu numali ni chu ka zukleng thlamei mei ti ang ti in kan in chu ka chho san ta a chutia numali ni in ka zuk thlen thak chuan kongkhar chu voili vel hian numali ni omem ti pha chuan ka han kika numalian chuan in o ome tunge o alo ti chuan chantia kania inge ka thil siam chu a tha em ti kalo enang kalo tia imbual laklo sia ka chhole meyang ka ti lai chuan lo omro ka in bua zo trep alom alo ti ta ka chuan keipo chu ka han thu ve le hri phut meya a rei tak awang chuan a in bua lai chu en thlak tum chuan badum lam chu ka panta a